kan thu pui tur chu jiran ania i arut chu verb ani ta ni verb hi chi hrang hrangin an then ta chuta chuanin non finite verb om ta non finite verb chu engani chi thumin an then hrang le ta jiran participle le infinitive chuanin jiran le participle bi ke hi verb ing kan va bel la kan siam ani ta verb ing kan bela engani kan siam ani ta thumal ta chuanin verb root ni si khanin verb na an thok lo ta jiran bi ka chu now nangin na thok ta now nang an thok lo zong verb ing ka chu participle khani mai ta adjective phang te pon han thok ta ti chuanin jiran chu verb ing kan va bel chu hriat tu ni ta verb ing kan va bel chuanin a mai ro chu verb angin hnan thok lova noun angin hnan thok ta ni an function kha dang lam ani chu verb angin hnan thok lova noun angin an function noun angin an function kan ti chuanin enge omzia kan ti chuanin English sentence structure hi subject verb object angin akal ta mizo a chuanin chok ka ei ka ti chuanin chok ka ei ka ti chuan ka thil ei chok ka object ani ta ma sapera om ta adop chia ei tu ke ma kha subject atopera verb OSV angin akalani chu i English grammar a lo po hianin ngani grammar tong tina hi chuanin subject le subject ngani verb kan ti te object kan ti zong te hi hetiang in rem vek hi ngani ani shim shim ta i chuta chuanin chumi sentence structure a chuanin subject chu enge object chu enge ti kha kan hriat chian kha ngai ta i sentence a angani part of speech te din hmun an position eng tin nge eng angin nge an function ti la ya kha ti chuanin subject a hianin noun anom thin ta ni kan hriat chian em tur chu subject a hianin noun anom thin ka highlight hi kan enanga ti chuanin object a po hianin noun anom thin ti kan ril ru khani hre em ni sela ti chuanin i ngeni noun subject a noun an thin kan ti ro khanin i noun I o a thumal kan hmana kha pronoun khani an anita noun I o a kan thu hmana kha pronoun ti chuanin subject a le object a hianin noun anom theia tin pronoun po an thei hei an position ani kha kan hriat chen em angai ta ti chuanin akara a verb kha thla ta ni verb zong zong hianin object kha an nei vek lo ta intransitive verb chuanin ngani object an nei thei lo ta i ngani omzia taka chuanin sentence zong zong ah hian object kha kher lo a om lo om bawk ta eng pawh ni se a awm a emaw awm lo a emaw pawh ni ta se a awm ah chuanin object ah chuanin noun tho tho khan awm dawn a subject ah pawh hianin noun tho tho an awm dawn tichuanin a kal dan tura chu noun verb noun angin a kal dawn ta ni noun verb noun object a nei lo chuanin kha sentence khanin noun verb tin heta ngeni kha verb hrilh fiatna atana kan thu hmana adverb a pawh kan du chung an bet thei ta modifier noun verb adverb ang te khan a kal thei ta ten khanin sentence kha a kal thei ta chuanin sentence a subject a reng chuanin noun an awm thin noun an function na ani tichuanin object a pawh noun an awm thin khati lai te kha kan chian chuan jiran kha chu an chiang dawn ta noun angin an function verb pawh an function lova noun angin an function ti lai a kha tichuan helai hin en leh lok tai la a hnuaiah hianin subject a reng chuanin en ta ula noun a awm ta tichuan object a pawh hianin noun hi a awm dawn ani tichuanin adjective chu noun soifiahna atana kan thu hmana kha adjective ani wangin adjective chu ngani noun hrilhfiah baka kha tih tur dang kha nei lo ani
i trong rem khom na hianin noun khan hrilh fiah zel ta do chuanin pausanga in thei anga engin nge anin hrilh fiah dana kha heta pawh maw object ma zia chuanin na hei hi engeni adjective sentence a an tha tho dan an position a chu alo ni ve le ta chuanin heta verb om ta ni alaya verb a man tilova a cruel man kan ti khanin kha subject a kha cruel nun rong kha kha mi hringa kha subject a kha noun a kha i eng ang mi nge ni ti kha i khai adjective khanin noun ma a khan omin noun hrilh fiah na kha ron thok ta ten khanin sentence kan rem thin ta adjective adjective noun verb adjective noun tiang te khanin i sentence kha akal thei bok ta adjective hi peita ula sentence engani subject le angani verb om kha chuanin i sentence tuan tling kha ani tho tho ta hemi adjective te hi chu ngani information additional information i noun kan va pe ka kha ni mai ta adjective te lo hianin sentence tuan tling a siam thei apoi mo bera chu subject a omem verb a omem no object kha tiang khak subject a noun a oma object a noun a om ti chuanin subject a chuanin hemi boxi enta ila subject a enge kan nei masabera hian subject a chuanin a man kan nei ni no mi tu emo mi pakhat ti chuanin verb om ta ni enge ti chun enge thil ti kha aron zui ta ni verb khan zui ya chu chu kil ta ni that that emo ti hlum ta chuanin enge ati hlum enge atha chuanin dog object ka kha noun tho ni dog po ati hlum tu oma ati hlum tu oma athil ti hlum atha engem atha object kha omani chumi chu hetilai mi ne hianin lo khai khin tai la apia ami ne son hemi subject le hetilai object hi lo khai khin ta ila hetilai smoking ngoko a in ang vek chu full of that smoking kan ti le amen kan ti hi an ngani an na tho khai nang ta ni engen tho kan ni chuanin kha sentence a khanin subject ve ve an ni no amen kan ti le smoking ti chuanin smoking chu sentence ngani subject din puna khan ron ding ta smoke a ing kan bela ta chuanin smoke a ing kan bela chuanin kha sentence a khan subject angin ta thok ta smoking kills human kills nei tu kha smoking kha ni ta mi chu noun verb noun ang khan chu tiang che chuanin she likes cooking enge athil ngai na object a kha cooking kan nei le ta du ai ava eng lo ve chiang lo reu chuanin playing enzelula an ta tho akhi mm, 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 mm. khan smoking king ka highlight ho khi jiran kan ti kha smoking chu sentence a subject angin na thokani a that tu ang khan mo that tu ang khan helaya dog that tu chu a man ania human that tu chu smoking ani chu smoking subject angin that tu a thil ti tu ang a khan mo chuanin helaiah hianin she likes cooking kan ti khanin kha nu khanin engi angai na kan ti chuanin cooking ani chu wang chuanin ani object ani wangin i object a chuanin nauna nom thina kan ti khanin jiran ani chu wang chuanin dei sentence a ngani subject le object din mun kha kan hriat angai kha sentence a khanin hei hi subject ani em i hei object ani em
ti kan vat hriat thiam chuanin subject ah chuanin noun an awm nge nge a i noun na chu verb ing lo ni chuanin chiran ani mai hunting destroys animal destroys verb engin nge i ramsa te khat ti chimit mo ti chia angani ti chimit ti chia kan ti chuanin hunting mo sapel sap sa kan va pel khan kha khan ti chhin ta tiang khanin sentence a hi subject ani hei poi subject ani a hi object ani a hei object ani a hei po reading po object ani khati lai te khani mai ta subject anga na thok object anga ta thok tichuanin hemi subject verb object a lo pawh hianin noun awm theina hi awm ta preposition ta ta te noun an awm thin ta tin subject complement kan ti ta an ti ta subject complement object complement pawh awm bawk ta chungah te pawh chuanin noun ange ngani complement a noun awm chung ten te pawh chu an lo awm leh ziak ta hetah an ngawt hianin ngani hemi an ngawt hi a hman na kha alani chuan ta hei chu ngani a basic angani ta subject leh object kan hriat fiah kha kan hriat fiah na atanga jiran subject a noun a awm ani tih kan va hriat a i verb ing sentence a kan va hmu a subject anga na a lo thawh khan subject din hmuna ava din khanin jiran a lo ni tih lai te kha ngani concept chu ni mai ta chu tiang va ka han sei fiah ngeihna vak kha awm lo ta heti laia emen killed a dog a thil thah leh a that tu a awm ang chiah khanin tilai hianin a a thil thah a leh a that tu smoking a kha ngani subject ava nih dan a kha subject ava ni a jiran ava nih dan a kha khalai te kha smoking leh emen an hnathawh an position an din hmun a in ang noun ve ve subject position a ve ve an awm subject ah chuanin noun an awm thin smoking kha noun ani chuanin jiran ani e tih zawng kha ni mai